Ka inpuanna leh ka thuchah. He thil hi thil thleng tak tak a nih hmel a, uluk takin lo ngaithla dawn nia. Kan nu nen ka innei atanga kum thum kum li lai mai chu ka ui reh san thin a. Zanah te riah bo sanin a dam loh leh ka fate dam lo pawh engah teh vak mah ngai lovin ngaihzawng neih ka thulh ngai lo. Ka nuin min boral san tawh a, ka pa hovin kan awm a, mahse ka nupui chuan rilru na leh hrehawm tak tuar tlawk tlawk chungin ka pa a khawngaih vangin ka sual man a lo tuar hram hram thin a. Kei chuan min then ngam loh vangah ngaiin ka duh tawkin ka lo khawlo san a. Chutiang chuan kum thum kum li dawn lai ka awm khawlo hman. Mahse ka pain Mampui i nupui hi keimah min khawngaih vang chauh a then lo che a nih hi aw. A chang phei chuan ka pa kan pahnihin kan in lamah i haw mai ang tiin min sawm thin tih thu min han hrilh chu har chhuak chiang ngei mai. Hetiang anga ka pa min hmangaihpuitu leh keimah min hmangaihtu hi khawvelah ka tan an awm tawh lovang tih ka hre chhuak a, chuta tang chuan tun thleng hian ka nun hi ka nupui tan ka hmang tawh a, kumkhuain atan nun hman ka tum tawh bawk. Heng ka sawi na chhan chu. Hmeichhia hian hmangaihna leh dawhtheihna hi an lo va nei nasa em? Ka awm ang khan ka nupui hi awm ve se. Ka ngaidam theiin ka inring lo tichuan bul ka han tan tha a. Ka nunhlui ka han ngaihtuah let thin a, kan nuin ka awm that duh lo lai zawng zawng khan hmel hlim a phu thei lo a, a hun lai chuan ka demin ka thinrim reng phah a, hlim hi i thiam thlawt lo em ni te ka han ti thin kha a ni a, mahse tun hnua keima chana ka han inchan hian kei zawk hi a tuartu ni ila, hlim reng chu sawi loh ngaihdam pawh ka ngaidam thei lo ang, tunah chuan khang hun kha kum sawm dawn a tling tawh a, mahse kan nu thikthu chhiat leh a rilru natna te hi a la reh thei lo. Mahse, ka tihsual zawk a nih avangin a dawhtu ka nih mai a ngai. Tin, pawi ka ti em em pakhat chu ka nupui thinlunga sir reh thei lo tur ka hnutchhiat sak hi ka inchhirin pawi ka ti. A siam that thei tawh mai si lo a, pawi ka ti khawp mai. Ka nupui chunga ka tih ang hi ka farnute leh ka fanute chungah a let ang tih reng ka lo ngaihtuah ngai si lo. Inchhir nan khua a tlai. Nupui pasal nei tawh te ka chah duh cheu chu tumah in ui rehsan ve lul suh u. A ruk a, i ui reh anih pawhin i thisen zawmpui chungah a la thla ve dawn. Tin nupa inkara thinlung inhliam sak leh ser inhnutchhiah hi aia pawi nupa inkarah a awm lo hial ang. Nupa chu a theih hram chuan inngaih pawimawh tawn leh inngaihsak tawn aia tha thil hlu a awm lo. I nupui chungah i lo ti ve anih chuan sim hmak rawh, khua i thlai hmain. He ka chanchin ka post na chhan chu ka awmdan kha pui ka tiin ka inchhir a. Ka siam tha thei tawh si lo va, a bikin mipa nupui nei tawh leh nei lo zawng zawng te pawn in kawppui, in nupui te chungah ti ve lo hram turin ka chah duh cheu a ni. A pawizia hre chengtu ka ni sia tiin a rawn sawi ni. A tawngtu experience nei hianin.